Sang dynasty hun hununga an emperor zau chuan zangai na anei lovin a cherong hle a chu rem changa mangin fox devil nine tail chu lalnu mel thatak anga insiam danglamin emperor zau chu athununa sang dynasty rorel na chu acho boi sakta ani mihringte athunuaya da tumin nine tail fox chuan fox demons tir chuakin khovel chu indona muala achangta a mihringte torna chu van po in muin ti top andua jingsu hall master te chuan indona ti top turle nine tail fox demon man turin ziangzia kai ruai van sipaite antir tahlom ani ti chuan realms pathum te tang rual chuan fox clan te chu an beita a indona chu ti top ni in nine tail fox po man ani a vana jingsu hall alak chho ani chu hlotlin na ro pui takawang chuan ziangzia po in din mun sang tak mo in leader of gods te ho tua da ani dona ani na thar alak ma ero chuan nine tail fox demon chu ati hlum angai don thung ani ti hlum turin ziangzia chuan nine tail fox chu apana ma se nine tail chuan a illusion power mangin alo beileta ama chunga chuan meiche pakhat spirit a om ti ziangzia chu a hmutir a thatani chuan chu meichia po chu a thi ve don ani ati bok poisoilo meichia chu thattel theilovin nine tail fox chu a thattalova a fox demon spirit chu a chua zalen ta zo kani illusion power mai ani anti oilova chu meichia chu mihring tak taka angai tlatawang chuan ziangzia chu hrem ania a power te hmang theilo tura ti niin vana tanga paithak ania aril ru ati thiang himle wang ma chu vana le to lo turin khovela north sia omtir anita ani kumsom lai aliam ta a khovel chu adang lamin a cheto hle ziangzia po north sia chuan ala om renga tuipui kama thuin ngakuai achia thin chu ani tin nun mandan ani heta hian ama chawin a omlova ama ompui turin sengong baw le amithikal beast sibujiang te abula an omve ani nine tail fox chunga meichia kha midoi vai mai ni thein alar thei chuang lova sengong baw ero chuan chu mun chu ning to hle in midoi vai mai ani thu soin jingsu hola let achak tak zet to ti thinrim takin asoi ziangzia ero chuan adu le ama let mai turin a hilve thunga ei turlam turin ziangzia le amithikal beast sibujiang te chu khochunga mun pakhata ankala chu muna chuan mihring le monster mak pui an om an loin hialbeng chenglom le ziangzia avalu ve chuan nine tail fox that theilova vana tanga hno chua ti in an lowel sen hle loma ani ero angoi rengthung ni dang anglo takin meiche pakhat puana lukhu hi alo lut ve hlol mai a ming chu ziaw ziu ni in helai hmuna khosa hi ani lo nge ani ziangzian a hmu chuan a phuzok mai chu meichia chu nine tail fox demon chunga om meichia nen khan ani nang ha ti hle ani chu ina alo lu chuan pangpar dum an parna hmun azon thu soin an hria em ti azot loma dor nei tu chuan Yudu mountain ani thu soin akaldan turlan na map anei thu asoi ma se a thon eroin a phallo thunga Yudu mountain hi immortal te chen na thin ania emperor zawa opchin ram ni thin ani ma se kumhni mai liamta khan chutlanga chuan fox demon an hmuani tin thu athang na sa hle a tuna chuan pangpar chi rangin abo khat vek to awangin dor nei tupa kolmek map tel lo chuan kalmai mai thei ani lo ani map chu lathutin ziaw ziu chuan tlan chu pui atuma ma se map chu a thlaule map nei tu ni theu tumin anin sual boi ngal nuai mai anin sual na lama chuan ziaw ziu lukhu na chu ti thlak sak ania si halbeng ang pahni alo nei khiau mai le fox demon ti in an meng phok ro lomai an vai chuan man an tum hala fox demon luman hi atam hle a
Fox Demon man tu tan chuan God hial ani theido nani chu munami te chu ziau ziu man tum chuan an chenghal suawa chuata map ero si bujiang chuan adol dai thung ziau ziu chu mun atang chuan rang taka thlan chuakin ziang zia chuan a hala man teu hle ma se ziau ziu chu atlan che man ta ani a mei che chu north sea ramri pelin atlan chuaka ziang zia ero in heramri hi apel theilo thung wana revered master chuan heramri pel hi a phal velo ani ma se a thinlung chunga rin hlelna alo pai reng thin ti chiang turin vanlal ber revered master thu pek bo sia in North Sea ramri pona chuan ake apen chuakta ani khua athim dona chu meichia ziau ziu chuan ramngo atlan thleng to a hnunga zui tua ringot aril ru a sen luata chu ramngo a chuan eng thil nge oma engin nge lo hmuakang ti reng angai tua chang to lo ani tharau lung oilo wak vai ho lo lang thutin ziau ziu chu tuam hlomin an man beta kruai bo an tuma ziang zia lo thleng man hlovin ziau ziu chu a chan man ta ram ani ziau ziu kereka angun bun chu muin chungun chu engwanga bun nge ani ti azota ma se ziau ziu ero chuan a hriat na zong zong a hlau vekawangin chungun chu engwanga bun nge ania khoyami nge ani ti a hriat lo thu a hril chungun chuan Iudu mountain lam a hnai tir ze la chuta chuan apa a mu thei tur thu hriat tir ani awangin chutlang chu apana apa a mu huna chuan engkim a chiang vekang ti a soibok chutiang ani awang chuan a thinlunga rin hlelna ti chiang theitu ani nge beisein ziau ziu nuna thil thleng hre chuak turin Iudu mountain na zui turin a kalkong zon pui chu ziang zia chuan a ti thluta ani an kalkonga chuan putar pakhat an hmuwa putar chauto tak thimai to tur hi ani hi Fox Demon ve tu pol zingami nin a thian te chu an boral to hlom ani Iudu mountain na Fox Demon an hmuti thu alar hnu atang kha chuan Fox Demon man tumin mi tam tak an thok chuak to ani revered master in Fox Demon man tu te chu loman thatak asiam sakawangin man nge an tumril ru theu ani ziau ziu a hmu chuan Fox Demon ti in theile theilovin putara chuan abeya ma se engma ero a thenglem lo mingil nei tak ziang zia chuan chu putar chu ompui hlek adua ma se ziau ziu ero in adu lo thung ama chaupoa Iudu mountain pan chhun zom tumin akalta a hriat mi lo ero atak sapema tanga thisen chuak leya farthla chuan chulai hmuna boral to indona awanga thi tharau wak vai lung oilo te chu ati har hlom ti chu ani chung tharau te inzom khom tang ho chu anchak ema chan tuma local ziang zia po chuan engte wak ati theilo ani chutia anin be na lama chuan ziau ziu ipte chu atla abe ka win khaim su thli in a chem ri chenga churi an thria chuan tharau wak vai te chu an re ta duwa ka ziau ziu chuan win khaim su ruanga apai thla chumi chuan tharau wak vai te chu khuar khu hum chung panin an bibo leta ani ma se great wara thita te tharau an nimia wa an ha chol tak tak theidon chuang lo ani chumin hu chuan an kalze la ninth heaven a chuan savaro puile mak tak sualo anti a oma chu sawa chu khovela alo thlo thla khuna chau chung tharau wak vai te chu an piang non theidon ani ti ziang zia chuan soin ma se chu thil chu voi khat ma ala thleng ri lo ti ziau ziu chu a hrila zan ania ziang zia le ziau ziu te chu ha cholin an ti tia great war chungchang te an soiduna khati hun lai kha chuan nine tail fox tha ani chuan khovela inrem na a omle ang ti chu mi zong zong rindan ania ma se indona azo nu po chuan khovel chuan thatlam pan lovin a chetual tual zo kani ti te chu an soi chuaka chutia an ti ti lai mek chuan
van sanga chuan savapian hmang nei eng pol phut mai alo lang rua mak tak mai in ninth heaven ami legendary swallow chu mortal realm alo kal ti na ani indona a boral ta te tharau wak vai chu a hruai khom hloma be seina thar apele hlom ani akal santak a hnung lama chuan a milky way arsikal kong eng tak asiam pheipu ta chu eng chu iudu mountain chungzona atop nge chu eng chu chui ve zelin ziang zia te chuan iudu mountain an thleng theita tlang pana an kal chodon chia ti chuan sengong bau lo lang lolin alo ti top loma sengong bau hian ziang zia chu ngai tua hle in arukin alo zui ru ve char alo ni ziang zia chu fox demon pakhat ve mai chai buai thei ani palang ti hlavin fox demon nia ariat ziau ziu chu man betin zona azot ngal mola ziang zia chuan chan tumma se a chan mai thei big lo ziau ziu chan lo tum tu sibu ziang po chu boruaka aleng phei vona sibu ziang zon tumin ziau ziu chu sibu ziang tlak na lampanin akal ve ngala chuta akal na lama chuan tumlo takin iudu mountain huam chung alut thlengta ani iudu mountain hi emperor zawaram kan ti to kha chuta chuan emperor zaw chu lo omin ninetail fox omna soi turin ziau ziu chu atia ziau ziu ke a ngun chu enge ania khoyami nge ti le enge apoimo na ti chu emperor zaw chuan a he chiang hle ani chu ngun chu thon thu soya an soi thin lock of destiny anti ania lock of destiny chuan mi pahni inzom tirin anin kungkai tlata chungmi pahni te chu andam emo anthi emo arwal zelin anchunga athlengdon ani anti ziau ziu ke a lock of destiny in alok tel midang chu ninetail fox ania lock of destiny chu ti har ani chuan ninetail fox omna arhiat theidon awangin emperor zaw chuan tharum mangin ziau ziu chu a soi sata a ziau ziu hre om tuar au thom chu ziang zia te po in lo hria in an omna lam tlang pil ril lam chu an pan ngala ma se an vanang jingman lo chia thung emperor zaw soi sakna awangin ziau ziu chuan ni khuwa a hreto meu lova ataksa ngun chuan eng sen ape chuak wa bok chu eng chuan fox demon ko khomin ziau ziu chu an labota ani ziang zia chuan rang takin a hloma ziang zia le sengong bau te chu an fim khur hle a ziau ziu chan tur chuan anin thurwal ta ani ziau ziu nun na chan him tur chuan lock of destiny anti chiat phot angaya ma se beiseilo takin lock of destiny ti chiat tuma an beilai chuan revered master thilti theina chikhatin lock of destiny chu aveng him tlatani ti an hreta a chu lock of destiny chuan revered master nen inzomna engimotak anei ti an hreta ani chutia an boi em lai chuan ninetail fox thung chuan ziau ziu ngu na om a demon power chu alo hip chuak vek mana tuna chuan a power nei let le vek to in ziang zia le sengong bau te tangdun po chuan an hne talo hle sibu ziang chuan ninetail fox dang betin ziang zia te pathum chu an tlan che theita a ma se sibu ziang nge po chu hliam na tak tuarin eng sepa changin a thamral ta ani revered master chuan ninetail foxy a enliam mai don lova lock of destiny an phel theilawani chuan ninetail fox thi rualin ziau ziu po aboral vedon ani ti sengong bau chuan soi chuakin lock of destiny hong tur chuan revered master hena anin tuklu mai angai ani atibok ma se a divine power hubbe saktlat ani awangin ziang zia chuan van kalna leilon takngial po a hong thei to lova sengong bau chuan a divine power cultivate khol sa mangralin van lon na leilon chu a hon sakta ani revered master muturin ziang zia chu vana a chhota a van leilona chuan lonin revered master chuan ziang zia chu alo hauna sa hle
ma se ani eroin huaisen tak le hlau hau lovin revered master chu a chang mia atumru na chuan ra tha a chuareng bok ani Lock of Destiny chu voi khat kal ani to chuan mi hring voi khat dam chunga honle thei ani lo thu revered master chuan soin ziauziu chu ruins of return a ruai sela ti chuan a piang no nanga ti chuan Lock of Destiny chu a in pheldon ani ti a ril chu thil an riat nu chuan ziauziu chu ruins of return a ruai tumin ziangzia le sengong bau te chu an phengal dora an thei to parang le chakin malam pan ma se Ninetail Fox chuan alo nang chingman le ta tho ani Ninetail Fox ti khomuang turin sengong bau chu akal chun zom talova a theina zong in beima se a divine power cultivation a mang deuh vek to bok nen Ninetail Fox chu a hne talo ani anun na chu a hlan ta hia la a thi ma chuan ziangzia ne na anin mu masak ber ni te chu a hre chuak wara ziangzia hi amingai san em le enton ber ani thina chu wangin not sia po zuin adin hun pa nga ya alet le thei adu sakpui em ani le lama thung chuan ziauziu chu ziangzia kut chunga chuan a har chuaka ruins of return alu tani phot chuan a piang non le thei don ani ti ziangzia chuan a rila a pian non le na chuan chhungkua te nein mi pa ngai nun a mang to don ani ati a ma tuipuya chuan engtle sur lo eng chuakin tuipuya tang chuan golden disc kalian em mai chu alo chuaka ziangzia a thla hnu in ziauziu chu golden disc ka chuan alon kai ta a chu golden disc chu tuya apil le don ti in Ninetail Fox alo lang man ta ani ziangzia chuan dan tumin thei to pin beima se a power tel lo chuan a hne zongang lova Ninetail Fox chuan ziangzia chu anui so hle ziangzia chu thudik eng ma hrelo revered master le vanthil ti eng ma hrelo ti in a deu so hle ani a rol to pa avin golden disc chu ati chezuya Ruins of Return a chuan a pian non le na reng thleng thei ta lovin thlarau te chu an tang thup ta zo kani tunhma dai to khan revered master le Ninetail Fox te chu an lovin lungrual to a Ninetail Fox chu Lock of Destiny mangin mihring te zinga akalanga indo na rap thlak tak ati chuakang ti chuan ama huat na le ama dodu na awang chuan realms pathum mortar immortal le demons te chu anin thurual don ani chutianga in pum khatna a om tir theni chuan Ninetail Fox chu wana ruai chho anianga god hial ani ve theyang ti in revered master chuan thu alo tiam to ani ma se vanthil du te a hlen chu hnu chuan revered master chuan thuru kin thup chu pho chua aniang ti hlavin Fox clan te chu a soi sata zoka torna khwar khu ma chuan a thlak hlom ta zo kani ti in Ninetail Fox chuan van ro rel na diklozia chu ziangzia chu a hila a soi zo hnu chuan Ninetail Fox le indona a thita te tharau wak vai lung oilo chu infin khomin si halsen lian pui an siama van sutlang tumin van lampanin an thlok chhota ruwa mai chu ti rual tho chuan Ninetail Fox le arwala chhove te ti hlum turin vana tangin golden x thlak ani ve ngal bok chu tharau in fin khom zinga chuan ziauziu po chu chhopui telve ania golden x chu a ma chon ve nge do nani ma se ziangzia ero chuan poi soilo pakhat nun na chan him chu gods ni ai po in angai poi mo so kani ziauziu chu chan him nge tumin ziangzia chu chain mangin a in pot chove ze la ma se chung tharau lung oilo te tang ho chu an chak ema a divine power tel lo chuan ma a son theilova ziauziu po chu a chan thei don ta lo ani in sor bingin revered master in ataksa a silada a power man tir theilo tu chu ti che thein divine power chu anei le ta a ama aya na safe in power chu anei belbok ama chu thiang hlimna a thuama omin chu a chakna awang chuan abula om tharau wak vai te po chu ti thiang hlim an ni hloma
Lock of Destiny po chu a phel thei ta ani ma se aduang tak ero chuan thil a thleng bik lova wana tanga lo chuk Golden X chuan Ninetail Fox le Ziu te chu Souls dang terwal chuan atilum man ta ani Ziu chu Golden Light a changin ziangzia mulai ngei chuan a thamral ta a Ninetail Fox tha ani hnu chuan vanlon na leilon po khovela thlak le ania ziangzia po tuna chuan vana kala Leader of Gods ni na neito turin Revered Master chuan atita bok ma se ziangzia thinlunga chuan van le khovel inkara chuan engemodik lo kalna in hongkim lo la om tlata hriatna ala om tlata chu mihring te phur Revered Master du dana khosak ngai na hongkol chu ni in aria ani van kailona chuan lon chovin alai tak a han lon thlen chuan atiang chu alekanga khovel le van in kalpo na leilon chu ati cheta ani chu leilon a om to lo chuan van chuan mihring te mal an som thei to don lova chu ti rual eroin gods te po in mihring te chu andu du in anti thei to don bik lo ani chu mini atang chuan mihring te chu andu danin anma ni malak na nge in an ta wana khian anma ni tina theitu an hne rual lo gods te an omani ti an ril rukil khata an hriat kur na thinlung chep tak chu a om to talo ani ato ple ta